bây giờ vết phần rồi shut up ham I gave you my heart. albada fiam thu lo thlir tu te zong zong in zawai in chi bai kan buk le cheu tun tuma chuan in hei khobel mis kha kan kom le don ani a kom na top to te poni theng chu eng poni ta serangin uruk deuh in min o thlir sak le ula hei khobel mi si lar to khop mai tuna chuan in I social media pum pui hi lo vek ti thei hi ania ama phe chuan hra chi lo mai thia chu ban kan han shil hian a ring hal don ani chu kan han soi do ta chun zo na tam tak mi pa te pon an neya social media te pon lo vek to ne ton tuma hian khovel pui pumin an ngai ven ti thei hial turania chu wang chuan in zo na hi kan zo don ani ta chuan ma saberin khobel mis kan han zo do chu mo I pasal du zong I ka hre chak a chan chu hei comment lama kan star lut tuk kan a chil ka thi chil don hre them tiang khan an lo a chil na sa che ni khata khan I pasal du zong ka hre chak ha ka pasal du zong chu mo cho hi han du em phot mai che mo cholak tha tinan ma ka tang khan ni se ka tang ha chuan I ale pe ga chuan in hei mi chim lim hi ka ngai thei lo mo mi chim lim lu tuk hi ka du nya lo ta mo chuan in ba ka mi padik tak mai adum ngei mai han ni se mo chu ani nei tun la ya mi patak tak lo tro tiang khan om thin to ni tin mei chia po mei chi tak tak ni lo deu tiang khan om thina chuwa chuan pasara tan chuan khobel mi chuan mi pa dik tak adu ni chu kha kan hre do ni chu wang chuan in mi padik tak tan chuan chan salom tin tle marong lampang kha rong tak lampang kha adu angai na ni chu ta chuan hey mi puiten mi ron zor thina mi ron deal thina ni mo behind the scene kan du kan en chak htmm kan in komna te pon ron soita hi kan tilang mai don mi tun tum chu ngai da oi khatiang lam kha chu mo ti thir tu te pon min lo hre thiam se ku do mo achan chu hei tu na kan lo lar ve to ta ni chu mi zong shet in lo ni ta tro mi zong in min lo hre ta I thalai te en ton tur kan nya ba ga kaushana te kan lo in mang ta mo khatiang lai ka ra behind the scene lu tuk ang chi kha chu mo a chi ka ti lo min lo hre thiam mai ro se ka ti chu ta chun isoi om zia chu kaushana te in mana wang kan rem lo ti na ni mo enga tinge khalai kha chan kha chiang de zo min shil thei a chan chu mo hei social media hetianga behind the scene lu tuk ang kha chu mo ma ni kan in ti za om lo ka tia mo chuang ka tiang nge mi tam tak po ka tianga behind the scene tu ka social media ten phau langa an han in phau lang keng kung ang kha ka hre thiama soi tum kha chu chi ni lo thlir tu te pona soi tum kha chu kan hre thiam mei poineri no ma ti khan a pe hel thiam me mani mo le lama chuan kha wang khan kha tiang lampang chi kha chu in lo thlir thei don lo ni chu wang chuan a poi khop me min lo hre thiam sham don ni a remati lo ni ta chuan mani a khobel khui sa galo zot to ta chia mo ka zole chak te chu ai zoli la kal lo thu te kal chak thu te soi da tu na hen ai zol kal na chance lo om ta se ai zola ngai ti ma sak berang ai zola ka then thak ve le a yanin in chong sang ro puyan ti deu te hi ka enanga tha ka lak pui photanga mo in selfie pui ve nge yanga chuanin chu ba ka chuanin MC a second hand ha tho thom mo tur mo khami kha ka thing bokanga chuanin I taxi a chuan ve nge po katum ani chu taxi driver ni David Chodi ate mo khan te pon an phur chak via win karing cha an free vek thei don che ni chu wang chuan an ngai sang lu tuk che ni kha wang khan ngai sang em tu che khan tama chu wang chuan kal ngei thela chuan du thu sam chu ni tro ni zain lo na te la se la poisa te ron lo se la ti chuan ai zol te poi kal thei te po be se tro ti chuan I thian te pon khobel ai thian te pon thilan cha chen karinga chu miss milo hon ron tianga engai honang ai zo hi ka kal ve the ni chuanin ka tran te hi an wa in bakil te hon sak vek katum ani chu chale mai ti chuan
sport lampang hi I thei view lo mo enge sport lampang hi chu mo à thei lo vak ka nei lo ser chok pe ti thangin mo ờ kan tet la tangin vok phinga tang te ser chok pe da tang ten kan lo training chau ta mo ờ vok phing poi lo pe ve man ni mo pet mane irum ra view tu ra pong ale tro oh chu wan chu kan share reng tur chu mi pa ten khobel mi sian chin li ma du lo ti kha kan chenon le do nia ti chuan miss khobel kan kom na mino thir sak tu le zong in zawai chunga lom tho kan sei ni ruwa su na sal to ka kan thong ri she the do no chu ban kan du tok phatang kan lo me ti chuan ni le zo na dang khan zo le tailang miss ani mana mo I rong moi ti ber ka she chak I karong moi ti ber chu atial awang zong atial hi bây giờ vết phần shut up ham lâu nữa cái cho đi cầm đuôi ấy đâu nhỉ giờ là khá anh ấy oh ka pian pui nya mo pian pui miss anh ấy chứ à sao đấy tụi chalai tên này là hiện trả đuôi nem oh cha du chu ka ne mo chocolate lâu cái số này bé này lâu ka su the ga ti lang lo ko ga eng ti ga tiong mo chalai tên tan trả đủ mò I gave you my heart.